Ole bar tha kan lo chuang kai le ta thir tu song song te chibai le ve ko le mi puya wo ilongai thak chen somang in reform kan ngai ti ya kan sarkar ho tu ten an soi fo hi avan dik ta ke kan thil thati te hi kan chapo puya pholan lo le mi te hriat lo hlavin a thei theina social media kan pho langin kan pho chuaka leya hian kan lo man hi kan la zo mayang ti a hlaum ta khop mai fak hlo lo kan hlava mi min fak po ngang man lova mani le mani kan in fak ta sup sup mai te hi ngai tu a thuin mizo nun zemoya kan let le hi van chul take kan khiat ve phak china kan kot kai te alo min chang ten kot kai nei tu te khan kan thian maya khotlang kan ti buain sarkar dem na kan zong lem lo mani ti tura kan da mai thin kha ni ya kong pui khwar lai a omin a kot hnaya mi ten kan hno thain kan thom thamai thin van tlang ta hi kan ta en mai thina midang phun na le dem na kan nei ngai lo kan puan suk le thom hno pho te po thlia lo thoa kong laia te thlina lo chem thla a kong kal ten min lo char sakin tlang ba na te kan in ban saka kan za that sak le mai thin kha ni ya tuna zong kan thil thati te hi midang dem nan midang ti mual pho na le sarkar lai dem nan te kan mang du ta zel chu ni hi mizo kan ni ya mizoram hi kan ta ani ya anei tu thinlung puin atu langin kan che mai tur ani don lop ni ka ti ho kan zo nun se moya le le vek turin zoram mi puite ka som tak meu chewani hei dipa pu editor le zoram mi pui awo chung kwa te ama sain chi bai le vekule ole kan sarkar fakna arina samal mal boka tun chuma chuan chu tiang lo lam deuh hlek chu o hetia kan sarkar hi kan fak ngot ngot ani chuan tha le felfam ki ma in hriain kong dik lo te po hi an zo ve tho maya chu wangin thingtlang pa irom chuak thuron ka han pe ve ange kan sarkar hian kalphung thar hi an thupe ani ti kan hre theuh mai ma se he an thupui hi war lu to ka kalpoin engkim mai hi siam dang lam an tumang ti a hlom ve tlat thil om sa thasa te po ti dang lam vek an tumang ti a hlom thil om sa thasa te hi chu ti dang lam kher lo hian kalphung thar huanga senglu thiam se aba thave chu ti ni lova an thlak dang lam vek ani chuan an nuwa sarkar thar lom le tur te hian an ron thlak dang lam ve le zelanga phuba in lak ton na reng rengin hunan mang mayang ti hi thil hlawm takani chu ti rual chuan opposition party lam te po hi inen chiang ve bok sela sarkar thil ti dik lo zonga chir the vak vak lo hian ngai to na thar lo siam se ba thave an flagship manifesto te po hi mi puiten an hne to a outdated to ti rial sela sarkar ding lai pai tha thei tur manifesto tha ngai to bat bat te se an man ru abil to a loin ta thriam le ram hlom te se som zela pu editor avoi thumnan tling lo tak chungin karon aw chuak vele lok teang zoram mi pui a o a hian thu tha tak tak ten ron tho thina abeng war thlakin ngai thla ka man hla thin khom mai ka soi tumber chu hei hiani kumsang hi pariata thil thleng to chuan inangin national highway 108 chungchanga thil makati chu hei hiani tun thleng hian khothlang mi puite hian land value hi tu main an la dong mi lo ani ome ukil te ruain an ti ve thin tak na a an beidon san zel mak ve tak chuani chuan mo pu editor khothlang mi puite hian land value an hmu tur atanga 50-50 a anin rem chung po khan an beidon san zel eng thil tak in thupang mo he national highway 108 land value sum hmu lo chungchanga hian keilung mall hian ka ngai to na te ka lo seng ve thina eng ti thei lo mai ila thilin thup lian tak chu om tlatin ka hria ni nia sailung pu editor thenjol kho pui thar kan tui pui ta sa sa ke ni yang aizol kho save no no
arema piang thoka ezong thinte mi in lua rampo nei velo te hi veng tina koi tina kan muktel tula aizol khopui chunga chungkwa man in le lo kho sa zo lo mi in lua hi mun thuma thena mun ni hi kan ni thei mai ome in lua man te la hi ato chuage mem boka re theile hausakar hlat zia te hi kan hret hiam mem o kan tho chuangang hi in nei tu te ta ni mai Tenzol khopui thara siam tura po hian aizol re theite ma khwa a eng phachuang lo MNA fowin re theite in an sakla chu hlate khwa tiang mai kan sarkar thar diktak le chaktak hian ti hian ma min han lak pui don se aizol chulung le aizol chu champhai kongkam zonga in mun loram nei zong te hi mi hausa deuh vek an ni yang hei hi duam wang mai mai ani kan sarkar hian hlau nei hau lovin kan sel sak vek ro se ti chuan kong puidung zonga PH tui pipe le karen zam chuak vek bok se in sak thena rem laia pianga in hun the ro se thingtlang lo nei danin number pe sela in nei lo chau min po ti ro se sarkar puina bokin in kan sa zung mayang kumnga alo vei meu chuan champhai tu aizol lung lei tu aizol in kar chu khopui kot thler ani vek to mayang soitur kai hnoi atam lu tuka du tok phot mayang bai mi in lua pu editor ilodam mo ka phone chian lawa wangin kan re dewa ma se ka ennon le vekania a tha in aro pui hlom hle thukam khatle midang te thlir ve na tho soin sarkar kan zot loko a party lam ka soi love hei kan mu le khria tangin zoramin thilro pui tak tak tlem te kan nei to a chung te chu lengpui airport te millennium center ro pui tak te new capital complex te sairang thleng rel ron lu te ram hlun phei kong a hun laia che pe mem sial tak rui te Walbeng Road Thenzo lamkong lian zau le nuam ta em te adang po neu chu omang an hlua zoram tan avan tha em ti hian ka ngai to ta tun kan sarkar thar hian zoram tan hian he tiang plan lian tham hi asiam to em o tui khwa ma chop ro pui lu tuk te roadway skywalk te ban khur lai mup te enge ma chop mi pui mu thei mai tur zoram tan an thom mup thil lian tham mu ka van chak ve o an sarkar chung hian so thing boya buain tram khat hi an mang zo mayang ti ka lo hlau pui dewa so thing ching ve reng lo tan an sarkar chung hi ho davin kan mang zo mayang ti ka lo hlau dewani power siam na tur tui khwa turu takle aizo traffic jam ti re nan kong chong tal hi chu bul han tran mup se ka van ti em Gauhati GS Road Mizoram House pan na khu ka kalthin lai chuan kong pui pa ngai ni maya tuna chuan kong chong alo thlur sengsung ta maya ka ot ve ngoi mai pu editor sarkar hian an sarkar chungin zoman lo ma se bultal hantan se ka vati take thai thar tuka poi mo ni sia heti khopa sothing tam si bazara heti taka sothing to si te hi sarkar hian sothing hi mipui hnena thlenna turin ati to vek ni te hian ka hrerum mai sothing kezia cheng thumani khan cheng somni khan kan lei ngek thei thin heti khopa sothing tam si heti khopa sothing bazara to si hi thil dik lo chu amani kan lei ngam hlei nem sarkar hian enfia deuh se ka van ti em ZPM hi chung konu in chung sekrek ho te ngai tua ang ka ti thin chung ko pa chuan thil lian thama ngai tua thin tok te se a thui tamama don ti se aizol pu editor khonga in kanveng bu fai semdan hi mipui a o hian kaloaw pui ve o bu fai ke somthum pani anti hi te thatin ke somni pakhat chi ania bu ka tlin lawa bangin mitam takin bu fai kan lei du lova sarkar lam hian chinfel dan min ngai to pui se ka tiin
zoram mipui te pawh hian min lo hriat pui ve teu kan ti ani e bai zetet pa ahmasa in mipui awo channel nei tu le ngai thatu te chibai le vekule miril le fing tak tak kara thu farha te lo au pui ve thlak zen chu a in thla hrunom thin viau na in thu tlem te mangin kalo dok dolak ve le mai te ango pu editor he channela comment lo pe ve thin opposition ru ve mel tak tak te khan ruling lam side tu te thu hla comment na lama chau changa ron hnial mai bik lovin sarkar le pu duama in sialna te kha ronau chho pui veula ti chuan he channel po a hot shot don alom editor pon thu tholama thanne mangai thin em hi bai thingtlang kunha thok tu pa a soi dik hle mai chi bai ule e khai pathian ni te hlim tak le tluang takin in hmang hlomang chumo kar thar chi bai ve kule ole hei zk biker aron out chok le tapiap ta zk biker hi pu em lalman zolanen hian inan na tak an neya midang aya thabik le mufu inti midang chu mutling lovek enga ma ngai lo nin ka ria zk biker a phei hi chu nuan che le rap thla kang mai tongkam ni se du tui lo tak a huat zong ni hlawm tak an in ka ria pu duama hi kaushan mi puiten kaushan upa an thlan le nem nge hriak thi ani ve a fam kim lo na tam tak a nei ve nge yang ti chu tlang hriat ani zk biker a po hian a te tling lo mai ni lovin ui chau tluka po angai lo ani bera ama pu doma chu soi lo a thlang tu kaushan le mi puite chu enga ma ngai lo ti na ni thu thlung hlui te angin pathian o suya puang thin zol nei kan nei to lova kaushan te hi pathian zol nei an ni to bera chu wangin zk biker a hian pathian min nau te a khoi palang ti ka hlau thon pe ngon mai a han soi tak tang mai chu ka trim urur thei nia mole ti hian ka ngai to a pu do ma hian pathian du lo zong le a huat zong tak lo ti ni sela ama pathian ngei chuan a rong bol tu a kaushan ho en kol tura a ruat le a ayo kaushanin anem nge chu a hriat tir lobangem ni ami te laka chuan pathian chu a thik thua che hle ni in kan in zir tir ani sia choble chila thunun na lekin torna te po a thlen tir ngei don lovem ni nge ati diglo ponga be ngat ngat turin pathian hian zk biker kher hi zol ne angin atir zo kem ni yang iram lo thleng ro se ti bible in ziak chungchang thu ani se zk biker a chuan zpm party te chuan iram lo thleng ro se tin an soya antara kingdom ti hi loram tina niya tiin zpm le puduma le lin suala apu thoti ti chu ni kha zpm le puduma chu atong na pia hle mai zol nei sai khuma thlan ava en kola aron zol nei ho mai chu ni hi karil ruwa chuan bible kan hmu nin hunga chuan zol nei derten lo chua kanga ti te kha alo lang wai mai ama ka soina chu ni lem lova a top na bera chuan bible thu te hi mi vavom nan te in hnial nan te man tura ka ngai lo ngei zong le huat zong vom na na man tur nin ka ring lo bok tharau thiang hlim pathian zia chu nun nem ne zaidam tak nin ka hretrin mi ati lui ngai lova kan du thlan na hi ada poimo a za ngai takin kan du thlan na ngak zok thin ani tin heti taka kan ram hruai tu lu za pa nei mi alova au khum le diriam tur kan ni renga ngem kaushan ho te point tong trai na nen kan ram hruai tu tur kan thlanga tuna mi hi kan thlan chuatian ni ve boka sin mi pakhat du dan ringotin ram hruai tu akal thiang hlei nem ti hi ka ngai dan ani pulian hming thanga hi zol nei a ain ngai ni chuan zol nei thin chetak ani don hi el thirvela pu editor chibaile tuna monsoon season a forest conservation amendment act pass aloni tak chungchanga kalo hmu ve dan hi han soizau ve mai la he thil hi hmana kumsang ni somni pathum MNF sarkar hun lai khan anlo boy pui viawa ma se film khur thu hla nge nianga
khang hun la ya kan MLA te khan an thlir dan kha ala zau tok lo nge ni pass ani talo ani kha tuna ZPM sarkar hnuaiah chuan thlir dan zau zawk devin ngai tuanan nei ta a he bil hi an pass vele thunga a chan po sarkar hmasa khan an lo adopt theilo na chung khan na lian deuh engemaw alo om khan clearance an pe tho ni awm ani kong pui lai emaw thil dang project dang lo awmin kan ram ngaw te thia emaw lai lo ni ta se chunga wang chuan lo cherewin lo chiain claim lo tul ta ang se kan state chuan FCA Act kan adopt ve lo chuan nial kal theina kan lo nei lo ni awm tak ani chu tiang thil alo awm chuan kan state huam chunga kan ram ngaw te hum hala engemaw chen kan in ven ve na na thu neina le soisela nial kal theina kan lo nei ve theina tur da na ni ti te poin kalo ngai tua ve ni a technical lama hi chuan ka soi thiam thui lem lo na a hemia wanga sarkar kal to emaw sarkar lai mek emaw po mo phurti ra in be chiam chiam hi a tul ber lowang environmentalist in ti mei che huang tau zet mai khan chief minister in ramashal ti lam don don te khan a tong chuaka a zialo ngon mai an ngai tua chiang le deuh se thango tang a chelam zong ringot ni lova a thalam zong te po a thlir tel ve om takani ya mei che finin tui khur ala kai lo ti zong zong a nei zo alom le central sarkar hian he dan hmanga kanram ngo te ron ti chereu tum do nia ngai to na jim te thliarkaril ru vor chwa chen hi a tul ber lowang kan mi thiam te purhia ta chang te le pulal nun ma pachuaw te thu soi han ngai thla khian chu ti te chiama poipang tur ani em na hi ka hre ve tlat lo a thu hrim hrima sarkar lai pui hian khovel lo lum tol tol global warming laka inven na turata na rampum puya ramngo omsa ti phui suya adang siam belzel hi anthil tum ani ber omasin chumia wang chuan ramngo hum hala ven himna dan hi siam ani zokari nom chongkhum dan tlang huat lova MNF zalen na independent suala insoi khan Indian Union a nget tak mai min lupui to a pathian thil ti makte thlenga ni ngol lo chuan kan chuak to don lo chu wangin central sarkar programming po hi kantana atangkai tur zonga lo herrem ve mai ba khi ti thei kan nei lo bible thiang hlima susan lal no hlan tu nehemia yanga pulal doma kan chi minister hi sarkar lai puya IPS na thoka ming lo zuk cher hrep to tu le a cabinet minister rual ho te hian film khur taka ngai tua chunga he bil hi chhop chuak an ni nge arinom chu lova he thila wanga kanrama party le party pol le pol kan lo in soi sela kan lo in bakai chiam chiam hian tunge hlok na muanga tu hi nge lom beranga lo nu yang ele namdang kan state a englai po a zofa te kan in pum khat hlau ngoi ngoi tu te le anzom pui te hi mole a to bera chuan engthil po kan hnam hian kan tok theya kan chiat na tur lai ringot soi lova kan that pui thei dan ber tura thlir thiam zok thin turin zofa zong zong in siam tha thin angu ele sela aizo south van ngai nom mia mia thine ole khati chin kha boina ta na kan ngai thak thei chu alo ni le ta thanem ngai taka thu tho tu te zong zong chunga lom thu kan soi le thu ron thu war sau sau turin tlang tina zoram mi pui awo lo thlir tu zong zong te kan in som thar le on man nuam le vekule